pon ni se voi na hian ei kan kem chuan ani top ni ber tur ani to anak tuk jing kara hian chuak mai tur kan ni to do na chuan he hun a tluang tak le thatakin hun kan mang thei lom khop maya helai a ka in hlan la veti vel chu soi turom chia lo ma sela kan thin lung ero chu min viu chuan kan ria a pon ni sela kan ngai tu na hian khoi lam nge hoi ti hi hriat kan har khop maya hei taki kan boi na chungi tu hian chu ne kan mel han en hi chuanin mi fel tak mel vek hi kan puwa amar chu kan chugril nun lama ero har sat na le boi na lian tak tok ero chu kan ni thei ve lo tung bok ani chumi ni wang chuanin kar le lam mi pui ke ma hian lut le vek turin game be sei ani tu na game lut te hi chu voi na kan report toi nei the chu ni nu na hian game parte chu do turin ani bo sei meka harau lam ruayan kil zo in ti salam ruai kil turin hayan in bo sei le mek ani oh he ta hian put china chado lai hian bi la dai la ba ruat the
lai hi chauka e Rawngbawlna hmun ania e rir tan to em Đang có không mấy ấy nó có thằng ai ei to ro ấy chịu đồ này đồ này ei nem mel khop mai ấy đồ kan fatu te pawh an buai hle mai ôi ubi em at ei la hi hello kang isang in mea tô cần sẽ để đón lô tôi thấy không phải voksen me ni mo thì hay lúc bảy chắc cần ấy đi tharau lam roi kir thabok ti sa roi po kir thabok hle mai sao cái vắt là vậy ăn tôi đi ăn mình sụt lặng lấy gốc để cái lặng ar tu yom mi hey oh hey kan speak arte ta suak nem lu wai hi kat wai ma se atu lu tu ka kan mai ne so ei to ro ai vio to na sa hi ka he on hi chuang no ma se atam lu tu ni kan speak arani hi kan lo kan deputy hi la veleng e o khan sarmon na tha thei bok chim tộc là số lượng thì nó có khóc mà còn ấy pin mày này ei to ro tharau lam roi min the thaboka ti selam roi an fatu te pon thata kan the sak chu kan be se ni ai rong bo lan thiam ni ka ko khat ma siam sual be lai mày ai hàng đá nó to ăn đá nó to lông ăn đá nó to bọc xì so có ăn đá nó to ăn đá nó to en kima buang khap ani mo alo ome sai du da ge ar ni da he Con cái lá thấy không kỳ đúng không? ei kan Kohhran upa te an nia a chhak zawk hi upa lal cham lian a nia lai kan hmu hi upa ram lawma ni Sihphir Vengthar Kohhran in Rawngbawltu kem kan neia kan Kohhran committee te an lut kim veka an fak om hle ani hetiang hi soi tur wang mai thei elan kan pastor po luta oh hei kan pastor po aluta ni Kohhran committee chuan kim vek ani an fakom khop mai kan Kohhran committee te Suai vang cross at tuarin be thein thirna oma sit and dong om tuarin elama Krista chu lung pui nge chu ha lu thinang kanun na cross nom mel khop mai cái chuyện thiền nó rum anh ý mi pa là mà cái về liền ô lấy mi pa in thiền na
Ani nang o nuam khop mai mi pain thian na room po la hian kan thalai Rawngbawltu poimo tak tak ten lo thu boka ani po hi tul tak tak kalsan in helaya Rawngbawltu kem an ngai poimo an fak om hle ni so ta son lengwal jimi te po ei zol dur tlang lama tangin aron kala fak om khop mai o so lai son pusi lal ram ruata alo oma e lo mu hil nge moni han kom lok kan dua epurem he han kom lok che kan dua hun min pe thei nge ko ya za tha kang ma o hela hian an han be loka kan camping chung changa hian han kom lok che kan dua kan zo ma sak du ber cha chu camping kan nei me ka hian mi pui kem a in Rawngbawltu kem hi kan han nei ma sa ani a mi pui kem aya Rawngbawltu kem nei ma sak hi a fu zok nge mi pui kem zo nei zo kila fu zo ki ti Rawngbawltu kem nei ma sak hi alo fu khop mai ka tia a chan chu pathian thuwa te po kan huwa Rawngbawltu te chu mi pui te ai ma kal tu te kan ni a chu wang chuan kan lo in buat sat ma sak te hi thu thi na lom kan Rawngbawltu te hi an thu soya hian i bei sen phange an phalo de utre tai siat an tha khop mai lama po no pang te chu ni ma se la ve ma ro chu thu lama te an pui ting ka ti pathian ni na mang aniang an tha in ka sia harau lam ruai hi ikil na sakhopin ka ria I tong try thom te po ring hle mai ti saroi lam panga hian in enge in din hun ti salama hian kan lot ngek mai chu ni hi hei fatu te nan asiam te lo tui thin boka kan pua reng mai ni hi adang hanin zo le te la Kohhran committee bial tu pastor theng hian an luta hei hi eng tiang in nge iril ruwa ilo ngai dan helai tak mai hi a ro pui lai jinga mi ani bokin ka sia Kohhran khai pa te nam công an san ma sa hi mo hei hi a luk khop mai ka ti nakin zelatan po ti zelatan mi sang te po na en to na tan hial te po a thain ka sia ni kan Kohhran committee ten fakom khop mai hetianga ma nan hruai ngam te hi a ro puya Kohhran mi pui te po hianin hetiang hruai tu tha kan nei hi sei se lova kan faka an ta na kan tong try te hi kan pat ani ti te poi kan thiat fo tan kan soi tel du zok ani a ei ba ka nangma enge han soi du te nem
Xoay vang cross at tuarin Musit endong siom tuarin Krista chu Kalungpui nye Kanun na cross Kanay sang ver Nghe thấy lòng kanay Krista min bek chu He ko velin do ma se Nun Krista kanay toa Kanun na ber tulal iswa Kalom na ber min Chhandamna Kanun na cross ngay tu Kan xoay vang cross at tuarin Musit endong siom tuarin Krista tu Kalungpui nye Kanun na cross Kanay sang ver Lal truth pa true in Ro re na Ma ni chan chin treu Kan la soi Don si a Kalal pa ma chua E nghe chuan tur kan nei ang le Fam kim na cross a chua People tua. Ôi, Camping lu chu, ilok ni ko kem. lọc pui lư tục ring Ipar. Kan lọc pui lư tục Kan in sir lam khop mày Mai. Hey, kan Kohhran serti upaze vanal piang ani. Hey, param lo mat. Utluang te te seidu neng emo camping serti na chung cha Ni san em lo ve hei với này nấu bằng kem lang kem anh này lệ đâu na camping bỏ chuông rồi cần mang thế à là món khóc mày anh soi từ vắt bộ ông lem lo ve Hela hian Hela lum mo yo mo ani hi han kom lo kila
Rawngbawltu game kan nei a hian I hlawk puiam หลอกปุยครบไหม kan Rawngbawltu te chung changa hian enge han sei du te nem อันทุรนเก่งที่อาชากะเตีย oh cross ทุตักเห็นรนเก่งอ่ะทุตักเห็นรนเอาปุยหมอ oh เฮ้ยอันหลอกทากกะตีประเทศทุตักอันรนเอาปุยอ่ะจู่ๆอันหลอกทากที่กะเตียอันลูดเวลเราเตปอฉันเนี่ยไงทัวนี่จู่ oh ลูดเวงไงเสียกระดูปุยครบไม่ตุนเกมเราอมเลยตัวไรฮะหมอ pui la lu lo zong zong hi lu thei sela เนี่ยตักษาพวกริรูทาราวะมาสอนนั้นสักตักมินเปกติยามอลูกติลุตุกเกมาจวนมีดังพ่อเฮียนินให้กันอุปาเตเลแต่รองบอลตูลูเท่าสมพ่อเฮียนินกันจังไก่ปุยเล่งก็เสียหลอกทากที่กติยาประเทศทุตักกันหันง่ายท้ากันนู่นนั่นรัลเหี่ยวไม่ได้อัจฉาให้กติดตบปะรินนักกงอากันรองบอลนักกงอามาสอนเจนตัวรับไปมินฟุยชักเขาเป็นกษาไปนี่กันหอบกันนี่จูหอบกันนี่จูนี่อะไรบายบายเล่ changa tu le la lai thalok piang kan camping hi pathian in min ruaya engma har sat na le boina omlawa khodla ga bo kan lom khop maya hei mi zadon kan luta Rawngbawltu te game kan tiam bul kan han tan lia kar le khianin mi pui game bua sai le tur ni a kun kan nei lo ema wangin voi khat ve ve chau camping hi bua sai ani a tin kan thia tur chu alut to tele alu lo te poina kan thia tur chu game hi a lo tlin na le lo tlin lo na chu game lut te mo phurna ani ti hi hria ila kan ti tur le kan lo ti lo thin te kan ngai thla kan ti tur tam tak kan ngai thla boka chung chu keima ani ko wa ain ngata ati lo tling tu ati lo tling chu tur chu pathian ania chu mi do ta chon chu pathian na tho chu ti lo tling turin keima ani kan poimo ve thung ani ti hi kan cha du ani hun thatta mai mi te ka bawin kan lo me o kan lo me Talal pa